Tunah chuanin kan nghalel em em motivation sawi turin Lalruatsangi khan Director Sangtei Ralte mi bawn kan host zei thin em em mai kha a ni a, chhe lang bawk a ni hi ih kan chhuang teh mai le ka chhuang amah pawh hi a lakah atang hian zir tur tam tak a awm a, awle amah lawm dan kut i lo beng theuh ang le. Ka min ti ta hle teh ang. Kan nghah lel em em kha rawn ti deuh chiang a, in nghah lel em em kha chu ka ring chiah chuang lo a. A rawn ti ve deuh mah maiin ka hria. Motivation speaker ka ti lo va, mahse vawiin ah hian thuawihna avangin in hma ka rawn ding dawn a ni tih kha ka sawi hmasa duh a ni. Ka theih tawpin ka rawn inbuatsaih a, ka hlauhna hi ka rawn hneh mek a ni tih kha Min lo hriat sak ve hrim hrim a. Hei han en ula, sap tawng thiam ber ang maiin sap tawngin kan rawn ti tan vel a nih hi. Want it more than anything. I thil duh kha i thinlung zawng zawngin duh ang che. Thil dang zawng zawng aiin duh ang che. Kan thil duh te hi kan duh tak zet leh kan duh tak zet lo hianin Kan hmasawnna kawngah hian nasa takin min pui thei a ni tih kha Vawinia hian kan zir dawn a ni. Aw, chuanin ih ka theih pa tawp ka rawn chhuah dawn ka tih kha ka sawi chhung chuan khawngaih takin min lo mutthluk san lo ula a rei dawn lo a ni. Enge ka duh, enge i duh? Hei hi tunah hian keimahni theuh kha lo inzawt ila ka duh a, hei heti laiah hian ka thiannu class ten a hostel a ka awmpui thin Hriatpuii Bronze Director thar Vainia i batch a rawn dawng a, i a puan hian kutin peng leh hrim hrim teh ang u. Ka lawm khawp mai Vainia heti lai hmunah ka hmu a, Champions Day ah ka hmu thin a Vainia chuan Hei a hlawhtlinna Rabi hmasa i rawn chuang kai hi ka lawmpui che a, midang te pawh vawi nia Champions thar zawng zawng te kha ka chhuang cheu a ni tih kha ka sawi duh a, tun hi in bul tanna tur a ni a, kawng eh kawng kal kalna tur awm sa kan zawh dawn a, kan zawh ho dawn a, kan hlau dawn lo, kan zam dawn lo, theihpatawp kan chhuang a, hlawhtlinna kan chang chho zel dawn a ni tih kha ka sawi duh a, vawiin nia rawn kal te pawh kha tha thar a, Champions Day apiangin Rawn kal ziah turin ka sawm nghal bawk cheu ni aw. Chuan kan thil duh kha engtiang khawpa nasa nge tih khan kan tei rei peih leh peih loh a hril dawn a. Duh ve satliah emaw, mi tih vang mai mai emaw a ti kan nih chuan kan tei rei peih tak tak lo ang. Kan duhna a bei tham chuan kan rah chhuah pawh a bei tham ang. Kan duhna a tam a, a nasat poh leh a rah chhuah pawh a tamin mi tam tak ten a rah chhuah zar an zo thei dawn bawk a ni. Hlawhtlinna chu duhna tak tak nei a, thawhchhuah puitute leh tei rei peite hnenah chauh a lo thleng thin tih hian ka rawn dah a. A nih leh duhna ka nei a, hlawhtlin ka duh a, hausak ka duh a, mahse engati nge? Ka hlawhtlin si lo. Engati nge ka la hausak thei si lo? Kha kha keimahni ah zawhna lo awm ngeiin ka ring a. Heti laia kan sawi tawh ang khan kan duh ringawt a, kan duhna a hlawhtlin theihna tur atana tih tur tul te maw? Enge tih tur tul chu? Keimahni ah chuan member kan lo ni a, tiraw? Distributor kan lo nih chuan company in enge min phut? Product hmangtu ni turin min duh. Chu tih tur a awm nghal pang a ni. Distributor kan nih ve satliah ringawt a, product kan hman chuan si lo chuan kan tih tur kan kal kawnga kan kan hma bak kan hlawhtlinna tur kawnga tih tur hmasa ber kan ṭhelh nghal phawt. A dawt leh ah enge kan product hman ṭha kan tih te midangte hnenah kan hrilh ve ang. Tiraw, khan system a nei ṭhin a nih chu kalphung nei a ni ṭhin a, chu chu a kawng kha kan zawh loh chuan Hlawhtlinna tak tak kha kan hmu thei thin dawn lo a ni aw. Engvanga duh nge i nih tu tan nge? Kan duh chhan hi a pawimawh lutuk a ni. Next rawh le. Kan duh chhan hi a pawimawh a ni. Duh lo thei lo leh ti lo thei lo a min siamtu thil hian kan duh te kan neih theihna tur kawngah nasa takin min pui thin. Min pui thin a, min nawr kal leh thin a ni. Aw, hei hi. Kan duh chhan hi a pawimawh ka ti a, vawiin ni ah pawh enga ti nge Vestige company hi kan join? Sum thawh chhuah ka duh vang te maw? Ka fa te enkawl na tur thawh chhuah ka duh a, a nih loh pawhin Enge foreign a zin ka duh vang te pawh a ni thei a, car Vestige atanga car tawn ve ka duh vang pawh a ni thei a, Vestige atanga in sak ve ka duh vang pawh a ni thei. Kan duh chhan kha chu a in ang lo fur mai thei. Kha kha a pawimawh a ni, kan duh chhan a kha chhan tha tak a nei a ngai a ni. Kei pawh Vestige ka join na chhan chu ka fate enkawlna tur sum leh pai thawh chhuah ka mamawh avanga join ka ni. Thlatin sum thawh chhuah ka mamawh a, an mamawh mai bakah an aw zawng leh an duh zawng te neih sak theitu nu nih ka duh avangin Vestige Company hi join ka ni. Chuvang chuan nangni pawm duh chhan in nei vek ka ring a, hei nu leh pa te pawh hian an fatin an duh zawng an neih theihna tur atan chuan eng pawh an huam a ni. Tiraw, an tei rei peih a ni, tam chhungin an tei rei tiraw u. Tam chhungin an thawk thei a ni chu. Chutiang khup chuan a chhan chu an fa an hmangaihte tana an thawh a nih miau avang khan tei kan chu chuanin kan tei rei peih leh peih lo pawh kha a hril tel vek a ni chu. Kan duh chhan kha pawimawh ta em em a ni. Chuan i awm dan ngai reng atang khan i thinlung duh zawng te i nei thei em? Hlawhtlin ka duh a, hausak ka duh a, mahseng a dan pawh ka lo hre tawh a, mahsengin tuna ka awm dan ngai reng, entir nan zingah pawh ka thaw hun bi pangai a, ka thiankawm te pawh danglam chuang bawk si lo, ka thil sawi duh leh ka ngaihthlak duh zawng pawh a la danglam chuan si lo chuan hmasawnna kan nei thei dawn lo a ni. A ngai ngaia kan lo neih kum tam tak kan nuna lo bet tawh te kan thlak danglam. A tul dawn ta a, aw tunah chuan khatiang te kha kan thlak danglam tawh dawn a ni. Vawiina 8% fast start batch rawn dawng te pawh khanin a hma a i lo tih thin, phone i hman a, enge mi story te i lo ngaihthlak mai mai thin te maw, youtube ah te pawh ni sela mi video i lo i lo enkual mai mai thin te mahni tana hlawkna ni miah si lo. Tunah chuan tangkai takin thil engkim kha kan hmang thei tawh dawn a ni chu. Phone hi kan office a ni kan tih tawh kha. Khamiah khan i hmasawnna tur zawng zawng kha a awm kim vek a. Vestige MLH team te pawn YouTube ah channel kan nei a, IG lamah pawh Facebook lamah pawh engtik lai pawhin kan hmasawnna tur kha hmuh theihin enge kan hriat turin pholan in a awm reng a ni aw. Chuan kan awm dan kan tih thin leh kan awmna kan buzawl nuam te kan chhuahsan a ngai. Mahni buzawl nuam chhuahsan hi a har tawp a nih chu. Hei tunah pawh i la zin chhuak ngai lo, Vestige avanga la zin chhuak ngai lo te emaw pawh in la awm mai thei a, a dawn lai hi a huphurh awm thin a ni chu zin kher pawh a ni lo, member zawnga thiante han biak kual te pawh kan la ti lo a ni mai thei. Kan phone a kan contact list a hming awm zawng zawng te pawh kha kan la list chhuak lo a ni mai thei. Khami kan la tih thin ngai lo eng pawh ni rawh se, khami va tih tan tirh lai tak kha a harsa lai. A hma a ngai a kan lo neih tawh thlak danglam lai tak hi a harsa lai a ni thin a nih chu. Mahse ngin taima taka tih dan thara kan chhawm dun zel chuan ngaiah kan lo nei chho ang a, kan nunah a lo bet tel chho ve zel mai dawn a nih chu. Aw ngaiah kan lo nei chho zel ang ka tih thin thenkhat te kha kan tih a rem tawh dawn lo va, kan tih ngai lo te kan tih a lo ngai tawh dawn zawk a nih chu. Aw inni ngem? Ni deuh luai teh ang. Ka sawi dan kha boring em? Awle, next. Thurualpui, thawhpui tha nei ang che. Aw, hei pawh hi pawimawh lutuk. I duh ang duhpui ve tu che maw? Hlawhtling ve duh, hausa ve duh, duhna chhan pawh tha tak nei ve tho kha thurualpui tur nei ngei ang che. Hei hian nangmah maia i tum ram i thlen aia hma leh nasa zawkin a hlawhtlin tir thei ang che. Hei hi hei hi a pawimawh ka ti a, umm network ah phei chuan a ngai ngei ngei a, network kher lo pawh ni sela entir nan ka rina tih tlak hniam ka lo duh ta a ni. Ih exercise lak ka duh a, gym ah kal te ka lo duh a, a nih loh pawn zing hma taka kal a uak ka maw tlai lamah te pawh kha ka lo duh ta a ni. Chuanin keimah chauh a ti lo khan khatiang ang tih ve duh maw? Ih englo enge rihna ti tla hniam ve duh emaw hriselna atana duh ve hrim hrim emaw pawh ni sela khatianga ka thu rualpui thei tur kha ka nei khan mihring chu chak lo lai nei kan ni. Englai mah hian kan thu reng thei miah lo a nia. A harsat lai ber pawh a, chumi hun a lo thlen ah chuan a harsat lai ber pawh a, keimahni Takngial pawh intih harh, inthin harh harsa kan tih chak khan khang kan thurualpui te khanin i entir nan min lo sawm a, ka rawh i ti leh ang hian an tia, anmahni avang khan hmalam kan pan thei thin a ni chu. Vawiinni ah pawh kan downline te avanga hmalam kan hmalam pan hi tam tak a chang chuan kan nei thin ang ka ring. Kan downline te kan en a, keimahni ringawt kan in en thei lo. Vestige company ah chuan i hlawhtlinna kha kan hlawhtlinna a ni kan tih tawh kha. Tumah kan hnuaiah hlawhtling an awm lo chuanin keimahni hi kan hlawhtling thei lo tlat a ni chu. Chuvang chuan kan downline te zawkin a min chaw phur chang a awm thin a nih chu. Kha kha pawimawh lutuk, thawhpui, thawhrualpui, kan duh ang duh ve, hlawhtlinna hmu ve duh, hausa ve duh khatiang ang mi kha kan zawn a ngai a nih chu. Aw kan thurualpui thin tur a ni. Chuan hlauhna hnehin inring tawk ang che. Vawinia hian ka hlauhna ka rawn hneh mek a ni tih ka sawi tawh kha. Tunah chuan I a hma kha chuan i ka khur deuh reng a, ka hu phur a ni, tun tum hi ka hu phur ve tawp a ni chu, a chhan chu a motivation ang zawng hian ui a ni lo em pawh tak te min sawi tir mai tur nia ka tia ka phun nawi khawp mai a, amaherawh chu han that em chu ka tia, vawinia pawh hian ka hlauhna hi ka rawn hneh mek a ni tih kha ka sawi duh a, hun harsa leh khir tam tak pal tlang tur a awm a ni tih hre reng chung pawh a. Hlawhtlin tuma i beihna kha a ni hlauhna hnehna chu. Aw, chuan hriatna hi ro khawl khawm a ni a. Vawinia pawh hriatna kan khawl khawm nual tawh ka ring, Agri te pawh kan sawi tawh a, eh kan PS Vangain a rawn sawi tawh a, kan hre tawh a tiraw, a that bik zia te, eh kan point a lo hun a, kan hlawh a lo tam leh zual nasat tur zia te kha kan hre tawh a nih chu. Chuan a taka i hman chhuah loh chuan inrintawkna, confidence, kan tih kha a taka hman chhuah, practice, hi a pawimawh lutuk a ni. I kan thu hriat te khan nakinah vawiinniah engmah ka ni ve tak tak lo ang, in lo inti ang tih ka hlau a, hemi motivation hi ka la zo lo deuh na chu a hnung lama sawi tur la awm tlem a la awm tho na chungin vawiinniah i Kan kal chhan eng eng thleng nge thlen kan duh tih kan inhre vek lo a, amaherawh chu keimahni theuhin kan inhria ang a, khami kan kal kawngah khanin i eng pawh eng chen pawh thleng dawn ila, tuna i hriat chin, i thiam chin kha sawi chhuak rawh, i team te nen in inah meeting a maw thingpui inhona te nei ula, ding chung ngeiin sawi thin ang che tih kha ka sawi duh tih chu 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 i tan hmasawnna step a ni zel dawn. Kan la ti ngai lo hi kan ti nasa lutuk a ni chu nangni pawhin rawn ti chho ve zel dawn helai stage hi in ta la ni ve dawn a ni tih kha ka sawi duh bawk a chuan hei Mister Victory leh Mister Defect heng te hi hmana kan zir a nia i tawh a khang te kha ka notebook te kan hai let leh a hneh theih lo a leh hneh theih lo a chak a leh hneh tawh a chak lo a te an ni aw. Nitin mai hian kan ngaihtuahna ah chaka leh chak lo a hi a awm reng a ni chu, kan ngaihtuahna ah hian chaka leh chak lo a te hi a insual buai reng a ni chu. Aw, a sar a hma khawngaihin min lo bek sak leh lawk mai ti leh rawh, hei hi ka la sawi zo lo deuh. Ka duh khawp ka la sawi lo deuh. Aw, umm. Kan ngaihtuahna hian a tha lam chu a ngaihtuah ve thin a ni chu. Kan ngaihtuahna hian a tha lam thil tam tak te a lo ngaihtuah ve a. Chuanin i enge i hlawhtlin mi hlawhtlinna hmel te ka hmu a, an hlawhtlinna ang kha chan ve ka duh ni. Mahse engati nge ka chan lo? A chhan chu i hlau a ni, ka hlau thin a ni. Mi in min nuih te kan hlau a, ka hlawhchham ka hlau a, ka inring tawk lo va, engmah tak tak ka ni ve lo vang kan inti a, kan ngaihtuahna a buai a, tiraw kan hlau a, kan kan ti thei lo turah kan inngai thin a ni chu. Mahsengin dai pawp rawh tih kha ka sawi duh nih chu, pen ve pawp mai rawh, ti ve pawp mai rawh. Jordan lui pawh kha an dai hma lo chu a kang lo a ni kha. Chuvang chuan ti ve pawp zel mai turin i ko a tla i ti tur a nih chuan i hlawhtlinna tura a kawnga i kalna tur a nih phawt chuan dai pawp la pen ve pawp zel mai rawh. Tichuan hlawhtlinna kha i hmu zel mai dawn a ni tih kha ka sawi duh aw. Chuan next rawh le. Aw chuan aw. Ka thiam tawh a, Mister Chaka maw Mister Chaka hi chuan a hna ber chu aw ka ti thei ang tiin engkim a hma a hmazawn a tih tur leh chawrna thar chohna thar awm te a ti mai thin a. Mister Chak lova ve thung hi chuan ka ti ve thei lovang tiin chhuan lam pawh a rawn nei sa thlap thin. Mi tin reng mai hian mi zawng zawng hian chhuan lam bek kan nei vek tih kha ka sawi duh aw. Chhuan lam bek kan nei vek, tunah khan in ipte-ah khanin a awm sa vek a ni. Hmuh theih lo ni mahsela engtik lai pawn kan chhuan lam bek hi kan pai reng a ni chu. Engtik lai pawn kan thawrh nghal thei reng. Tunah pawh tunah pawh hianin umm. Champions Day hmang tur ka ni ta a, vawiinah pawh khan entir nan ka thiannu in lo kal rawh ka bazar pui ang che bag mawi deuh ka lei ang che min ti ta se la. Bag mawi deuh kha duh zawk ilang chuan heta rawn kal theih lo na chhan tur chhuan lam hi ka nei sa vek a ni chu. Hmuh theih lo ni mahse keimahniah hian chhuan lam hi a awm reng a ni. Hun ka nei lo kan tih hian dawt kan sawi a ni. Pathian hian darkar 24 vanhnuai mihring awm zawng zawng te hi hun in ang vek min pe a, ni khatah darkar 24 hun min pe vek a ni. Ka hman lo lai khan engati nge midang ten hman bik? A chhan chu an hun an pek vang a ni. Kan hun kan pek lo thin vang hian kan hman lo thin a ni tih kha ka sawi duh a. Chuan thil. A taka kan enge a taka kan tih ngei thin lo vang te maw chuan kan thinlung ina i enge hneh thei lo ti ve thei lo tura keimahnia inrin tawk lohna lo awm thin avang hianin kan tih tur kan hma tla ngei ngei pawh kan tih ve theih reng pawh hi kan ti lo a, hmasawn lam pan lovin kan lo hnung tawlh pah thin zawk a ni chu. Vawiinniah hian hei hi hre turin ka duh che a. Ka hmazawn a tih tur awm apiang ka ti thei. A chhan chu Pathianin min tanpui avangin Pathian ringtu kan nihna hi he kan hma ah hian a ni lo ni kan lantir dawn tih kha ka sawi duh bawk a ni aw. Chak tak leh huai takin awm rawh. Hlau suh la, zam hek suh. Lalpa i Pathian chu i kalna apiang an i hnenah a awm zel dawn alawm. Ka lawm e. Van ropui ve aw, kan van hlawk tak. A inbuatsaihna tha ropui mai si a, Sangtei tih tur mawhphurhna pek reng reng hi thei lo vang a ti ngai lo va, tum tang tang zel a, chhuang awm tak zet a ni. Chuan tunah chuan kan zaiin kan ding ang a, Lalpan tawngtai dan min zirtir angin kan tawngtai rual ang a. Chuan kan tawngtai zawh hnuah khan ahh englo vawinia kan champion te kha a hmasa berin thingpui kha in dawh hmasa ber dawn nia vawiin hi inpual a ni e. Chuan thlalak kha a huho in kan zap vaiin thla kan la dawn nia. Tawngtaina kan hman zawhah thingpui kan la dawh hmain kan thla kan la phawt ang a, chuan chumi zawhah ahh Champions te khan an dawh hmasa ber ang a, chuan an hnung kan zui den den dawn nia. Zakan zan i lo ding ang u. Lalpan tawngtai dan min zirtir angin i lo tawngtai rual ang u. Kan Pa, Vanlei, i hming zawng rawh se, i rawn dawn thleng rawh se, i duh zawng.